Le hei Good Friday kan lo thleng dawn a ni leh ta a, kan Lalpa Isua Kristan hmangaih avanga a hnen kan thlen leh theihna tura thisena mi rawn tlan chhuah lehna hun kha kan lo thleng a ni a, a thawk hle mai a. Chutia lo nih si chuan kan Lal Isua Krista hian a tawp a, mi rawn tan a ni ringawt lo va, a lo pian tir atang hian engkim a rawn inbuatsaih fel vek a ni a. Tichuan Lal Isua Krista nun tlawm ve turin Lal Isua chhandamna changtu a Pathianna hmu a, a hminga sual ngaihdamna pawh chang tawh a, Thlarau Thianghlim nei tawh ten Lalpa kawng kan zawh ve theih nan Pathian thu amah a hniak kan zui a, a awmdan kan zir ve theih nan Lal Isua'n min sawm a ni. Pathian thu lo chhiar ila, Petera thawnkhat bung hnih chang 21 ah chuan a hniakah inzui theihna turin entawn tur a hnutchhiah chu kha a ti a. Tin, hmangaihna thu tak mai a rawn tih lanna thu hi Johana thawnkhat bung thum chang 16 ah hian Johana'n tian min sawi sak bawk a. He miah hian hmangaihna chu enge a nih kan hria. Amah chuan kan tan nun a pek tak avangin keini pawhin kan hmangaih te tan, kan unau te tan kan nun kan pe ve tur a ni tiin a ziak a. Chutichuan Lalpan heng thu tih te hi a bul atang hian Lal Isua Krista rawn tat a hrim hrim hi ngun takin kan ngaihtuah zel ang a. Lal Isua'n khawvela a lo luh tir hian a lo pian tanna reng reng hi Bethlehem-ah ran chaw pekna thlengah a mu phawt mai a, chuta tang chuan ṭah hi ti chhuak sa tlat mai a ni. Engatinge ran chaw pekna thlengah thil zawng zawng a tlawm bera a lo mut? Mihring hi kan tlawm kan han tih kan la tlawm lo ve. Keini aia tlawm chu kan ran te an la ni a, kan ran te aia tlawm zawk chu an chaw a la ni ta a. Chu chu khawiah nge an dah thin kan tih chuan ran chaw pekna thlengah chuan ran chaw chu an dah thin a ni. Chutah chuan kan Lalpa chu ran chaw a rawn inpe a. Ran chu keimahni kan lo ni a, a mite leh ran tlatna hmuna beram ho te chu kan ni. Chuan kan ei turin tlawm berin ran chaw a rawn inpe a nih chu. Chu chu Lal Isua Krista bul rawn tan dan a ni. Tin naupang a lo ni a, a lo sei lian a. Kum 12 mi a lo nih khan A nu leh pa te nen Jerusalem-ah kut hmang turin an kal a. Chumi kut riak an han haw leh chu a nu leh pa ten an lo theihnghilh daih mai a, ni khat lai an kalsan a. Isnausen naupang Isua chu an pawl te hnenah a awm ve emaw an ti a, hei hi an pawl te tih khan a ziak mai a, Sunday school-ah an zirlai pui deuh te pawh an ni thei ange. Mahse a lo awm hauh lo mai a, an let leh ta a. Jerusalem an han thlen chuan naupang Isua chu biakbukah zirtirtute thu zirtir ngun taka ngaithla a lo zawt zelin tin zirtirtute pawn he naupangin a Pathian thu a ngaihsak dan leh a hriat dan em em chu an ti a mak an ti em em a ni. Luka bung hnih chang 44 ah khan kan hmu a. A nu leh pa te chuan engatinge hetia i awm? I nu leh pa ten mang ang takin kan zawng che si an ti a. Lal Isua Krista erawh chuan engatinge min zawn? Ka pa inah ka awm tur hi an hre lo em ni? a ti a. Lal Isua Krista awm dan zir ve turin kan inngaihtlawm ngawt bakah inkhawm kan taima tur a ni. Kan chenna in tur chu biakinn a ni tur a ni. Ka pa inah ka awm tur inhre lo vem ni? a ti a. Tichuan Lal Isua Krista chu a lo puitling a, kum 30 a niin. Baptisma an chang a. Baptisma a chan zawh a lo chhutui ata lo chhuah hian Thlarau Thianghlim a chungah thu ro angin a lo fu a, van atangin aw lo chhuak bawk a. Hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em a chu a ni. Tiin a lo chhuak bawk a. Chu aw chu Lal Isua Krista hi Pathian a ni ngei tih kan hriat theih nan a lo chhuak a ni tih Johana chuan bungthum chang 33 ah khan a rawn sawi a. Amah chu ka hre si lo va, nimahsela tuia baptist tura min tirtu khan ka hnenah tu chungah pawh Thlarau Thianghlim zuk fu Awm reng i hmu apiang chu amah chu Thlarau Thianghlima baptist tu tura chu a ni ang min ti a, chu mi chu ka hmu tawh a, a ti a. Thlarau Thianghlima baptist tu tura chu a ni ang a tih hi Thlarau Thianghlima baptist tu tura chu tu nge kan tih chuan Pathian Joel a bung hmiah te, Pathianin in hnungah chuan mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang a, in fanu te in fapa ten ka thu an hrilh ang a, tia lo ziak hi Lal Isua Krista Pathian a ni chu i hriat theih nan chhinchhiahna thu ro angin a lo fu mai ang a ti a ni. Tin, baptisma a chan zawh chuan thlarau hruaiin Setana thlem turin thlalerah a kal ta a. Chu thlalerah chuan Setanan a en reng a, ni 40 leh zan 40 chaw a nghei hnuah Lal Isua Krista mamawh chu Setana hian a hai hauh lo mai. Ni 40 leh zan 40 chaw nghei tawh hian enge nih a mamawh ang tih chu keini pawn kan hai awm lo ve. Chaw a mamawh dawn a ni tih kha a chiang ngawih ngawih mai a ni. Setana chu a lo kal ta a leh rilhram tih hriain Pathian fapa i nih chuan heng lung hi chhangah chantir thu pe rawh le tih a Lal Isua'n mihring hi chhang chauhin an nung lo ang a, Pathian ka thutin chhuakin an nung zawk ang a ti a. Setana chuan chumi hnuah biakinn chhip zuma hruai a. Thil tih theihna han saw tir a tum a, ka thla rawh le. I chung thu ah zawng a van tirh koh teh tir anga an kutin an dawm ang chia, chutilo chuan i ke in lung i chhuih hlauh u dah nge a ti a. Lal Isua erawh chuan, Lalpa i Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e a ti a. A tawpah chuan tlang sang takah Setanan a hruai ta a. He khawvel ropuina zawng zawng hi a entir a, bawkkhupin chibai min buk la, heng zawng zawng hi ka pe ang che, ka hnenah pek a ni tawh si a, ka duapiang hnenah pawh ka pe bawk thin a ni, a ti a. Tah chuan Lal Isua Krista chuan, Satan, kal bo daih rawh. Lalpai Pathian chibai buk la, ama rawng chauh u bawl rawh tih ziak a ni, a ti a. Setana chuan a kalsan ta a. Tichuan, Vantirhkoh ten Lal Isua rawng chuan bawlsak ta a. Helai tlanga Lal Isua Kristian a thlemna a tawh te hi Lal Isua Krista ringtu thuthlung fa ten a thlemna kan tawh tur, baptisma kan chan zawh tawh hnua thlemna kan tawh tur zawng zawng a kau pakhat pawh hi kan hneh loh tur hi Lal Isua'n a total hi a hnehsak a, a kawng siam hneh tawh hnuah hian kal ve turin min ko. a ni a. Tichuan, Lal Isua Krista chuan damlo te ti damin, mang ang te tanpuiin khawvel a rawn fang vel a. Tichuan, Farisai an lo kal a, tuten emaw, aah, Lalpa i kalna apiangah ka zui ang che, an rawn ti a. Lal Isua erawh chuan e min zui thei lo vang. Sihal ten kua an nei a, sava ten bu an nei a. Chungleng sava ten bu an nei a, mihring fapa erawh hi chuan lunghahna a nei lo a ti a. Lal Isua Krista hian zan han riahna hmun tur sihal ten kua an nei angin, sava ten bu an nei angin. Lal Isua hian a nei ve lo tih hi a lo hrilh a. Tin, chu chu hei Luka bungkua chang 58 ah khan kan hmu a. Bung 21 chang 36 ah phei chuan nitin Pathian biakinah a zirtir thin a. Zantin a chhuak a, Olive tlang an tihah chuan a riak thin a, a ti a. Zankhat ni lovin zantin a chhuak a, Olive tlang an tihah chuan a riak thin. Chuvangin Lal Isua Krista hi kan tan nang leh kei atan hian zan mutmu pawh tuah lovin, in leh lo pawh luah hawn lovin, luah tur pawh nei lovin, Olive tlang an tih ah hian a kal thin a, Umtliang buk te Arngeng buk te ah te hian han tawngtai tlaivar mai mai thin ni awm tak a ni. Tah chuan a tawngtai tlaivar thin zingah erawh chuan biakin ah thu ngaithla turin mi zawng zawng an lo tlan khawm leh thin a ni. Tichuan thil tha thawk reng rengin lal a nih zia te tlawm takin a ti lang zel a mite tanpui a. Chutih lai chuan Heroda hian a rawn er em em ta aia lal a nih leh aia hming thang aia lar a nih a ring a, a hlauthawng a, tihhlum a lo rel a. Farisai tute emaw an lo kal a. Chhuak la, heta ta kal chhuak rawh. Herodan tihhlum che a duh em em a ni, an ti a. Lal Isua Krista erawh chuan a hlauh zawng lo mai a. Chu sihal hnenah chuan he thu hi va sawi rawh u. Vawiinah nen, naktukah nen ramhuai te ka hnawt chhuak ang a, na te ka ti dam ang a. A tuk leh ah ka zo ang. Eng pawh ni rawh se. Vawiinah nen naktukah nen a tuk leh ah nen ka kal zel tur a ni. Jerusalem khaw pawn lamah zawl nei thih theih a ni lo ve, a ti a. Tichuan Lal Isua Krista chuan engmah hi a hlau lo va, min hmangaih a thawh tur min rawn chhan chhuahna tur hi engmah hian a dang thei lo. Min hmangaih hi tuman an hnial thei lo ve. Tichuan Lal Isua Krista chu a hun a lo thleng dawn ta, a thih hun a lo hnai ta a. Zanriah hnuhnung an kil zova gas mahni huan an thleng a, mantirin a awm tawn ta. Hemi zan meuh hi chuan Lal Isua Krista pawh lungngaiin a thlaphang tak meuh a ni. Vantirhko pakhat amah tiharh turin a rawn inlar a. Luka bung 22 chang 43 leh lili ah khan Vantirhkoh pakhat amah ti harh turin a rawn inlar a. Lal Isua Krista erawh chu a thla phang em em a, thahnem ngai leh zualin a tawngtai a. A thlan thisen lian tak angin leiah a lo far ta a. Tin, Lal Isua Krista hi an man a, Kraws an panpui lai te hian lainattu, hmangaihtu a mamawh a, mahse a nei ta lo reng reng a. A hmaiah chil an chhak a, an beng a, Tunge beng che sawi rawh, tunge vua che sawi rawh tiin an vua a. Mathaia bung 26 ah te khan a inziak a ni, chang 67 ah chil an chhak. A hmaiah an veng an hnek a, ka teng a tih duh dah reng reng khan Lal Isua Krista hi a lo awm a ni. He ta zawl nei ten an sawi te kha a takin a lo thleng dik zo ta. Isaia bung 53 chang khat leh chang hnih ah Kan thusawitu in nge ring Lal kut pawhtu hnenah nge a lan? Ani chu huana thil ṭiak no tak angin a chawr chhuak a, ramroa zung angin a puak chhuak bawk a. Pian hmang ṭhatna leh mawina reng reng a nei lo va, amah kan hmuhin amah kan duhna turin mawina reng reng a awm lo an ti a, a lo piang chhuak. Ram rama zung anga lo puang puak piang puak chhuak a thianghlim tehlul nen. Mahse ka ziak zawm leh hian pian hmang thatna leh mawina reng reng a nei lo an ti ta daih mai te hi a va run thlak tehlul em ve aw ka ti a. Lal Isua Krista hi Kraws a khenbeh a lo thih hnuah hian sawrkhar rorelna leh hnehchhiahna hian thi tlakah a rel a, an la chhuak a ni. Isaia bung 53 chang riat tah khan hnehchhiahna leh rorelna lak bawkin a awm a, a ti a. Hnehchhiahna leh rorelna lak bawkin a awm a, a dam rualpui te lek phei chuan tuin nge minung ram ata lak bawva awm chu ngaihtuah tehlul ni? Ka mite bawhchhiatna avangin lungngaihna tlak buakin a awm a ni. Thil rawng taka ti ngai lovin ka ngamthlemna thu reng reng chhuak ngai lo mahse, A thlan chu misualte hnen lamah an ruat sak a, a thih hnuah erawh chuan mi hausa hnen lamah a awm a. Nimahseng Lalpan ani chu vuak hitin a duh reng a ni, a ti nata ngei a. A nunna chu sual tan thil hlan a hman tikah a chi thlah chu a hmu tawh ang a, a dam chhung ni a ti sei ang a. Lalpa duhzawng chu a kutah hlawhtlingin a awm ang a. A nunna thaw rim rah chu a hmuh anga lungawi tawh ang a ti a. Tah chuan Lalpa lungawi kum hi kan lo thleng thei ta, min hmangaih avanga Lal Isua kan tan a thihna. A nunna thaw rim rah hian a ti lungawi a ni. Keini pawh Marin ka nunin Lalpa chawimawi e a tih ang hian kan rilru, kan taksa, Kan zavai hi Lalpan a duh a, kan nunna thawhrim rah ah hian Lalpa chu lungawi dawn a ni. Kan nunna thawhrim kan taksa nge eiin a rawn tih ah te hian Lalpa chu lungawi dawn a ni. Chuvangin Lal Isua Krista hnung kan zuina kawngah hian amah hmangaih ve a hnung kan zuina kawngah hian Kan nun tema tan kan pe. Lal Isua Krista hnen kan thlen pawimawh em em a ni. Tin, Lal Isua Krista hi kan tan heti em em a hrehawm a tuar hi an khenbeh hi feh reh san lai a ni a ti a. Tichuan, chawfak hun atangin Beliangmun hun thlengin khawvel a lo thim ta a, a ti zel a. Beliangmun hun lai chuan aw ring takin a lo au a, Eloi, Eloi, lama sabachthani, ka Pathian, ka Pathian, engah nge min kalsan? a ti a. Feresha nan khenbeh Beliangmun hunah la au loh. Loh mai chu Kraws-a kilh beh hian a va tang rei em? Kan Lalpa Isua Krista hian kei leh nang vang hian na a va tuar rei deuh em? Eloi Eloi lama sabachthani thim zing atangin Pathian aw mawi tak mai a lo chhuak hmangaih aw, ka Pathian engah nge min kalsan? Nang leh kei kan au aw hi Lal Isua ka ah lo chhuak hmasa a ni. Kan au dan tur ang thlap hian Lal Isua Kristan hma lo hruai a ni. Chuvangin amah ah kan dam theih nan, kan nun theih nan, ani pawn min hmangaih vangin kan tan nun a rawn pe a. Keini pawhin kan unaute tan kan hmangaihte tan kan nun kan pe ve tur a ni tih hi Lal Isua Kristan Good Friday ah hian mi han hmuh tir sel a, mi han hriat tir sel a, mitin kohhran zawng zawng te Lal Isua Krista tana eng maina min dal lo turin Herodan lo dan a tum pawhin Herodan tihhlum che tum a ni an tih pawhin chu sihal a ti mai a ni. Chu sihal hnenah chuan hei hi va sawi rawh u. A tum tak chu Lal Isua Krista hian a thulh chuang lo lo kal tlang ngei ngei ang hian keini pawhin kan thawh kan tum. Lal Isua Krista hnung kan zuina kawngah hian ringtu kan lo nihna sual sima sual ngaihdamna baptisma pawh chang a. Thlarau Thianghlim dawng kan nih tawh hnuah Lal Isua nun kawng kan tlawm a, Lal Isua Krita hnung kan zui ve hi Lalpan min duh em em a ni. A hniakah inzui theih nan entawn tur a hnut chhiah che u kha a tih hi hre reng ngin Lal Isua awm dan hi kan awm dan ni se, a tawpah a chenna ramah chatua nunna kan chang ve dawn nia tih thu te hi he Good Friday thuchah te kan sawi theih ni rawh se. Lalpan kan zah tan malsawm rawh se.